thai le Geronimo crime video thar lo chuak le ta tun chum kan video hi Naupang Tihduhdahna case chung chang ania kan fate bikin kum tling lo te phei chu ngaihthlak tir lovila a him zok maithei ni he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna om lo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie April ni somni pathum kumsang ni somni pathum khan Pennsylvania USA Penrich Regional Police Department de chuan call pakhat an donga aron call tu chuan naupang pani Green Top Mobile Home Park anti hmuna in ruak pakhata lutin engamo an la chuak lai mu thu aron soya rugruten ni takin tin ain fiat turin police aron call ani police lampoin an tu soi chu lo ngai poi moin chulai mun chu an pan ngala a munan vathen phei chuan chunudar khat le chen ve vel chi ania a mai ro chu phone aron call tuin a soina mun chun vathen chuan an kal chan ber ruk na lein rok na lam chu chui zui tur eng man wa mutlat lo chuin bula chuan in hlui to lam pakhat hi haloma chuin chu en kol lo le lu lum lo ang mai hian a chul de urup maya a vel pot nimin mi lem lo hle chuin chu in rame moti hial turania rugru le miswal lampo mu turanom chuang lo anwa mu chun chu chuin ko ta mai chenau pang pakhat lo om deuh uzong chu ni mai police te chuan thil dangrin hlel tur mu mai lo ma se chu nau pang chuan an ngai to na la ta viau maya athom no chu balem ema asam phei chu khong veka ain zial mum tupa tin phe kho ka bun lo boka han en mai poin rei takin bol to lo en kol tumu mal po nei lo ti a hria thei ngala lem chan na in siam dang lam te ni ngot lo chuan oi lo khopin a bal drop ani top mai police te chuan chu mei chenau panglain at om tak chu an kal san thei ta hlek lo maya tunang laya no pangte hian ngai poimon hloin dan po hian a ngai sak ema chu tiang ani laya ngai tha ti hriat lu tuka lo om thei chu engwange niang ti zona anril ruwa lo lut nga lo thei lo ani ti chuan chu nau pang chu an vapan naya an report don na ina tanga thil la chuak tu te chu an niem ti te anan zot satlia mai maya me chenau pang te chuan phalem lovin asa zu khoiten votan ti wangin puan sin tura walak saknia soin anu le pa te chuan puan lum le de tur poisan nei lo ti te ama thua kalani thu le anu le pa te chuan kalan phal lo thu te a soi tarewa tin ama thu chawa kalani thu le tu ma mo phutur midang anom lo thu te chu a thiamang to ko warin a soi ve bok ani chu ti a soi mek lai chuan in hnung lama tang chuan ama ai upadeu tur me chenau pang pakhat hi aron lang le hlol maya chu nau pangin cheina le a mel po chu adang lambik lo a thom noin bel chu a balin a drop plea ani po ain bol khat ti hai rol ani lova tin abun tok aya lian fe but lok zet hi abun bok ani police chuan thun an zot chiang ngala anni chuan annu le paten an chua san hlanin an chanomina chuan engemaw lak turom takin tin an lo valut niin anin soya police chuan chung nau pang pani te din munan an en chuan engemaw fel lova omani erin na lian takan nei ta poi khoina niemo ni lowemo tun lai khovel changkang to chu tiang din huna nau panglom chu thil dik ni thein an shelova chu wang chuan hriat bel turalom takin tin an han toy khomuang tari ani police chuan chung nau pang pani te an biak na chang chuan thil chin chia bi kan lo neya an thil soina chuan an nu le pa te harasat ziele an thil walak ruk chu an mani thu nge tian ni thu te le midangin mo phurna eng man nei velo thu an soinon le thin chu ni van nei thak takin nau pang lian zok chuan apa number lo soi thei hlau maya police chuan chu number chuan an call china minute somni panga zeran nga wang nuwa in hnung lama tang bok chuan anu le pa te chu an ronin zui chuak ve ta shamani chung mi te chuan Crystal Robertson kumsom li pariat le anupui kumsom thum pariat
Crystal Robertson ite niin anin soya an ma ni mi pa ngai tak ni lang si engowanga chu ti ema an fate bale drop taka hlam chiang an ni tian ngai tua ngala police chuan thil engamo fello lian tak chuam ngein an hria ani amai ro chu hanrin hilna turemo dan bo chi han puna mai turemo engman hre chi silova an fate om dan vela chuan an chua chal ringota anin chunga chuan luwa en dikan phalem tian an zo chuan an nupa chuan an lo phal ve mai boka amai ro chu nuber crystal chuan in chunga fridge chu an kalta thu soin a chan po naupang te chuan en theilu tuka chin tok siam sak topan ngai niin a soya tin an fa te chu bol hlo bom kal thei tin a soi kher boka chu police chuan makan ti hlea he nu mai chua an tiril ro rau toni ti chuan le an rem ti na ngei chuan in chunga chuan an luta mun tin mai chu drop thei to phian a drop ani top mai anti 5 ve toni poin arei thoka to viawang tiarin thiam thei maya valte tlang walai ruman soite chu nep te hi ni ringot a in shim po chu a ong ropin moi ko hiau huau lai tam hlea tin thil reng chu omlo na tur lai zela omani bera eng kim chu ni lo dan tur zelina ni tila afia ber mayo me police chuan no pang ho om dan te an thom no hak te le an bal em dan te chu in chung trop le mak sak tak mai te chu rin hlel na lian takan neya ma seng berngen rin hlel tian chiang mai big lo tin hanin rol vio na chan tur dan bo chiat na lampang phei chu an humi alova an bal trop den ui em ti deuh zong chu ni mai amai ro chu thil pa ngai lo ma an hriat la wang le naupang an tel boka wangin ni mai te se han ti ngot chinin an hre chi alova tin an hmaloka naupang tran pui ngai nom reng laia an en liam ringot ani chuan nakina poi lian zok lo thleng se an lain chhir viau thei ti anin hretlat ani ti chuan chua san tamai lo chuan pa ber sheina hena chuan ina chuan naupang dangan lomem tian an zota ani chuan kumsom poruk mi fanudangan nei thuin a changa police chuan huan du thu sein an fanu tlei rol chuan an aw lau lava ma se alo kal mai du lo ti chuan an khem ngel nuwa khumpin dana tang chuan chu tlei rol chu aron chuak deka naupang dang teang bok chuan a thom no chu bal le pek hlea a sam le taksa te po akhir khat vek ani bera ani point bol khat le ti hai rual ani lo chunu chuan in soi fiatum takhian police an ron kalti po hriat reng thu le an u nau zinga naupang bera om lak lo wang ron chuak theilovani thu a soya a chong dana te chuan a zamin a konfi lo hle ti hriat thei maya a mai ro chu zam le konfi lo ringot chu hanin dap chiam na thamani box si lo ti chuan thu boy han ziak lu turin poi khoina ne na han soi zom chan turan hriat mai tak lova chuan police chuan an hosan le taringot mai ani a mai ro chu an thei ngil zui hau lo naupang ven himna lama thok tu te hena case man mo thak le bo zui ngal ngai ani ziawar taka soin report an thelu takngala ti chuan atu ka la chuan Bucks County Children and Youth lama tangin chuin en dik tur chu an ronin tir tangal ani anni po chuan an khosak dan le naupang ho nun dan chuan wa muin rap thla kan tin an khongai tak zeta alang chin mai a po chuan malak tur an mutnem ngal le chuta le a ma shena te nu painan soilan mialo naupang dangan wa mut chuak le tatlat mai khumpin dandangan wa lu chia chuan naupang dang pakhat mai ni lo pahni mai po ni lo pali zet mai mu theilo tura khar nan tlat te chu an wa mut chuak le tarup maya ti chuan an mani pui bom turin police te bok chu an ko pheile ta ani child protection lam ho tu de chuan chung naupang te din mun chu soin naupang chor che le chaklo te le din mun thalo taka ding an ni thu police te chu an shrila
tin choko puar mu lo wang le hrisel lo hrim wang chu tenga om chu nia an lan thu te po an soibok ani naupang pakhat phei chu chuata chuan alo mukom renga a khua sikna sain a khur char maya watheng wat lo phei se chuan a thi man hial maithei ti tur khopin a khosik chu a sang hle ani police te chuan sheina le Crystal te nu panena chuan eng wanga a mani khan naupang dang an soilet zet midang an lom thu chu zep ngen ni anan zota an ni chuan an boi thui zo kan hlawa wanga soitalo mai an ni thuin an lo chang le maya heti lai hian police ho po dem kai mi lo chun ni big lowang naupang zinga upa ber kum som paruk mi khan pindana changan wa thlem chuatir khan an naupang ber om lak lo wang ron chuak wat lo ni thu soi khania apa thu soi le athu soin kal line lo man fu lo le an bo zui mi lo kha an thiam lo ni na lai chen po om ve tho ome an naupang wa mu chu thar te chu mei chenau pang pathum kum som kum riat le kum limi te ba ka mi panau pang kum ruk mi ten nia thilom dan an enin chadewin lo en kol toro tia kal san chin ni lo ti chianga dan point chu diang thil man mo thlak bi ka chuan a phal sak angin naupang ho zong chu chulai mun atanga mel li vel hla Sellersville Grandview Hospital an vakal pui ta ngal ani ti chuan naupang te chu mi thiam te kutan om ta en kol na po a thaber beran dong thei tonga an risel na point ma son ngei turan ngaya chu ti rol chuan police lam chuan nge thilom ziania chu tiang din huna chuan eng wang ding ngen ni ti tele eng thil ngen lo torto ti te chu hriat chuang nge en du ta an nain chan ve don chia ti te point kan soi theo me ti chuan police tele no pangte himna ta na thok tu pol Children and Youth Services lam ho tu de chuan chip chiar takin chu in rap thak zet mai chu anan endik chanta an thil mu piang chu thalak le video in uluk takin an da tha zelani a in level shim chu nau pang le tlerol te pasari zet te chu soilo puitling hrisel pa ngai tan po han khosak na chi hi ni lo shima a minga an chauka ve te chu vai vudina bo pathunga mun tina sazu ek mu tura om boka tin ekin kong khar chu mak tak main a hnuai lam chan ve chu zai thla kania in thiar pom se an lang thei vek don ti na nia san pek tuya har phian mai the ni tin chuina chuan mihring ei chiang ma mu turom lo boka ei thei thil shim an mu chun chu aran cho ni mai frichin kalpo chuan an honga a chunga chuan ei tur dang reng om lo zu oma chu zong chu ni mai ti chuan endik tu te chu thing chuat carpet po phalowa chuan an kalkwal zela mun tam tak chu moi to wangin an ta hol lek thina an khum pin dan lampo chu ti takin adang lam chuang lo an khuma bed sheet in pha ve te po chu engtika suk nge ti ngai ruat har khopin abal hloma chuda sheina le Crystal te mutna pindaran valu chia chu alo dangdai rem khop mai khum chu lai takalo in hung lua maya avela chuan savale ran nung dang khoina bom tam takhi alo in tlar dul maya bangtela chu sazuko tiat lek hian a ong khia thua chung zinga chuan ong lian bik tak zaw deuh mai hi om boka chu ong lian bik chu washing machine chia hian an lo hlia ve treta chu mi ong atang chuan naupang bedroom pakhat chu a mu thei nge tin naupang room bang vel te po chu a ko ve chek chuk boka kong khar pakhat ma om lo boka chuata chuan bol ho chitin reng ya in chap dar nuai mai ani tin chu mi lo zok naupang bedroom pakhat zok chu la tui hnai lo zok cheu mai chuda chuan nom nok chitin reng baka mihring le ran ekin cho pol nuai mai hi alo koi zui maya chu pindanan an en chian chuan atira naupang tein kan sazu khoi te pha sak tur puan lum kan zong atiom zia kha an she thiam ve ta chia chu pindana chuan bom shana an sazu khoi som ni chuang fe hi an lo om rengani tin chu mai ni lovin chuina chuan sazu pui pani ui pani satel pani ru leu chok thlengin an lo om nuai maya
tin tangkong chi khat fitli zeta sei bal zet mai hi alo wa kwal shut boka an khosak dan chu a le lam zong tak chuan a eden huan lifestyle phian mai tina mak lena em chu an ina chuan hanona le ha hlo pakhat man mulova sabone mo shampoo mo inti final am chi shim po pakhat ma mu turom lo ani chuti taka anin thada mai chu sum har sat wange mo a paisa nei mi lo poni se chuan lama thling lo America ra ma phe ku chuan chamte le chanpui ngai te chanpui nan supplementary nutrition assistance program anti chuan kalpuya hanin highway sela chuan chuti ringo ta khosa tur chun ni big lo tin te fep anti mai the emergency food assistance program ti te poma chumikal tlang chuan ei tur nei lo ten ol samzokin ei turan nei thei renga tin donation mangin in thiar na le mishing mamo big thil te po a thlonin an sem reng boka an ngai tu lo lulai ve bok mani an khosak dan maklutuk chu a mak ti mai lo chu soi fia dan pom lova an mani le an fate tana nun nuam le hrisel chun ngai tha ve shim ti lo thei poni lo rengani an in chhelutuk te bang le kong khar tlabal lutuk te chu crystali chuan a hril fiana chaw raw zet chu alo nei ve ran thowa a soi dan chuan an chuata moina sata wangin bang le kong khar man ruarem chang ang chu sa thlain chuat pop thom nan chuan an mang mai thin nin a soya rilru khoyang reng viau maya a mai ro chu police te chuan an oi ther te lo chuina chuan thilpa ngai lo hliran khom ani bera shil fia zo sen poni chia lo chuti lai chuan doctor te chuan naupang ho chu an hrisel na ten lo en dik ngal zunga naupang zong kum som palimi ti lo chu cho thatlak chama wangin an song noi hlea an ni turan ni phalo veka ei chiat kai noi nat nan nei vek tin mu chuak ngala pani chuan covid an kaya adang pani chuan kalin na thok mu mal lo bok tin an zinga pathum chuan hritlang ben von na takan nei boka chutiang nat na chuti dam har salo te ni ma se en kol lova zel chuan thi na thlen khop nat na hlo ani thei thung ti chuan naupang ho chu an chung chang la chui zui zel turani wang le an khosak na chu hrisel lo ema wangin an in lama da le tolovin an mani en kol du tu min pe te en kol turin nu cham en kol na an da taria naupang zinga pathume ro chu cho thatlak cham kai noi na khir dewan ve wangin specialist en kol turati an ni thung ani ti chuan an zinga kumruk mi chu a ha paruk lai bal mai thele en kol ngai bi ka ni tin mutsuaka tin aka chunga chuan pan nai la hi alo bok luau boka en kol lovin reng ta se ingang takin nge chu naupang chu omang ti po ngai thua tham takani naupang pakhat dang po a ha panga chu phoi sak ngalania ala chun te po no sak le tuam sak ngai nuala hana le ka chung na ringot po chu an tan tor shom hle don tia chiang viau mai chunga tang chuan ka chung en kol le ngai sakan hlomi alo ti te hriat hlea an ha le hano na hi alain chuk tua lo shimani mel viau mei chenau pangkum som pani mi po kha adin muna thawak chuang lo asama bal turu hlea a bal lutuka wangin a pheng be vek hi ni maya tin loin ringula hei chu warning in peka ngaihtlat he mei chelu hi alung nuai maya asam kar vela te chuan alung chuan wak hial ani tin san barna nei na satlu tu ko wangin alu chu han khoi sak zong ringot poin na atia asam po duanga soi sak harasa hiala tingai na tak ngang lo wangin an ziat kol taringot mayani tinan vai chuan ziak le chiar hi koi khat pon thiam lova an ming tak ngel pon sipel thiam lova an birthday pon soi thei chuang lo khovel ram changkang ber pola ngaya chu tiang khopadin mun chian lom chu amak ti lo rual ani lo tinan vai mai chuan har satna chikhat midang bula khosak thiam lo na social anxiety an ti nat na hi an nei veka school kalle mi zinga chua shim pon ngam lova an u naute ni lo midang reng chun bedu lova
midang bulan chuan an nun phunga buai vek zel mai ani ti chuan police ten an chanchin an hriat masak bera tanga thakhat nu meni som pakwa sheina le crystalite nu pa chuman an ni tange nge a naupang chunga poi khoina le fa te hlam chia thu buai chi sang sang paruk ve or tiran ni ta ani mithiam ten naupang chu luk takin an din hunan thli thlai renga ti chuan taksa le ril rulama an pa ngai chho deuh ta nialan nuwa police ten thuan an zot fia ta an kom chian na tanga lan danin ril ru buaina ti dam mai theilo chi chun nei lem lo ni na langa amai ro chu an thil ton le an nun dan ten an zo chuan an nu le pa te khosak dan chuan lo la shakim lo hle ni ti an shele ta an fa te chu an ngai tha mai ni lovin vuak le kutthla kan ching hle ti te an shele ta zela an soidanin an pa sheina chuan han ben deuh mai te po du tok lovin mol le tal fiak te a kong shen te le karen shui mang tein a vo phone in an soya a kong shen phei chu a trin an tri ani ber mai sheina na kong shen a phorto chuan vuak remin an hnung zang an lo do ngal thin in an soi ti chuan sheina le crystalite thu boya chuan naupang kuthlak thu buai an bel le tabok ani naupang zinga upa berin a kut tor dan chiang dewa soi pakhata chuan kumsani somni pathum February thla khan ve khat chu sheina chuan nar thi khopin a hneka anla tuar mangang chu tlan chuakin pui tu tur azonga ma se pa chuan ron zui ngala ani mei setle rol mai taksa chak box si lo chu khoya ma kal man lo apa chuan ron man le ta thuaya asama tham loka an in thleng rakin a hnuin hnu khoa ti chuan na satakin kuta thlak le ani anaw kum som palimi po chuan taksa vual vek khopa anui na vuak thin thu asoya ovai khat pe chu an nu le pa te chu in haw na sa hlea crystali chuan an niu naw chu enga ma ngai lo thu le adu chuan that vek po ni se poi ti lo thu soin atlan chuaka chumi nu lok chuan ron let lein blanket bal drop zet hian chu nau pangkum som palimi chu an nar le ka hubbe saka tho chamina thilo chau tia athla le ta sham ani ma se chu ti chung po chuan ala du tok chuang lova crystali chuan afa pa kum som palimi chu chemte apea bathroom a kalamani vain zai turin ashil nin asoi bokani ti chuan he mi te nu pachung changa zo na lian tak lo piang ta chu eng wange ti hi ni ringot mai ngai sakle ti du da turingot a fa han nei mai chu arap thlak lutuk tlat atlang puin hetianga khosai chu rui lo ngai le zungol veiten ni tlang puya ani lo poin khosak harasat lutuka wanga beidon na le rilu lam chien lo na wanga ni thei boka amai ro chu hemi te nu pa hi chu tiang chun ni lo vek ni na lang boxi an inan dap na rui thei thilemo an ti na nu ma le man roi ma po pakhat man mulova an feature zuan mula chu ti takat tamani boxi lo tin an mi zia zuan in na salutuk lo ni na lang boka tin poisa nei lo wang han ti donila an bel na mantura kortina ti chu I helovin an pengal theiloi boxi chuti chung chuan an fate chu pindan zim le choplu tuka an ek benga ran le mishing ek chopol bang ong hiau huawa shom lutukin anom tira an taksala chokopuar mulo wangin namen lovin asong noi boka fa nei mi lo turin an nei ani bere an chanchin dar nu hian hemi te nu pai wan tlang mua anin lan zen lova chanchin bumi te phei chu an ma chon du baulo chenom khoveng te poin an ngai ven thar hlea chuti rualin an bulloka chu tiang thila thleng le an lo she harlu tukte chu indem na chinan nei boka Geronimo an chenom te in ngai ven thar leangu ati te kha kan lo ngai thaliam mai ani tin poin ti ve vong ani ome an fate hian an rante an ngai nain an duat ve ema an zinga kumsom pani mi chuan an ui pakhat motorin a chil hlum chung chang heti hian a soi tu khat chu an ui nen chuan kota anin fiama chutia hlim takanin fiam lai chuan motor lo tlanin an ui chu ron chil hlum pal hlau maya arilu na lutuk chu trap chungin ina hoa
kan ril runat sang de chuan kan nu le pa te bula kan tlana anin thiamang tokin min lo hnem thina ni ngaya ani po chu chu tiang chuan an bula watlan ve nge ya ma se nu le pa te chuan thlamon ta ka ruangin na satakin an lo vashep mai ani tin chu mai ni lovin an sa zu khoi te po chu an mu lai nge tha saka veka an vau zia an ni naupang te chuan sa zu mai ma ni se an lai na tin an mangaya an mit mua chuan mihring nun na tluk ke zetin a hlu ve tlat ani hei hian an seilin na le an khosak danin zir lo te ma se an mania thatna le ngil nei na chu la chhevek big lova naupang ril ru thiang hlim tak ang khan la pu ve tia ti chiang hle o me tin naupang te hian choi turan mungai me ulova police an va thlen tira crystalin bol hlobom kal thean ni ati kha atak takalo ni por khop ei turan mu miau lo wangin arem reman ea bol hlo le chop nok pon ei thei chu an ei lo thei lo ni ber ei turan nei ve te chu ficha emo crystali beka emo an kal nan mak ka zela anril tram be dong in ruk chua tum an be chang oma chu tianga chuan manan nitlang puya ei ruk tum shem na chu vuak shep anile mai atlang puin naupang chunga hleilen na le kuthlak nei mi pathil ti ani fowa annu te anom velai le annu te nan shet pui ni poin an bial pa te mo an pason te thil ti an soi chuangam lo wang te mo ni tlang pui thin amai ro chu he ke sai chuan anu ber chu thanem ngai bera change moti mai turania nu mangai na ti te chu ari mara pon fa te chuan an dong phalo ni berina lang ti chuan naupang ten an soi turang an soi nu chuan crystali te nu pa chu september ni somni pariat kumsa ni somni patum khan an man le ta tun chum chu police le prosecutor te po bela an chua mai lo nan an film khur to hle ti chuan naupang chunga poi khoina thu buai ri tak tak pasari or tiran ni ba ka sheina chu tual tha tum thu buai or bel tiran ni le ta boka tin chu mai chu du tok lovin an ina anaran te zong po chu ti du da tuar ve thon ni wangin ran nung chunga nun ron na kai noi thu buai te po an or bel tir ta zelani amai ro chu an case or chen kha chu court ro rel na chuan a hnol ta thlat maya chung te chu naupang kuthlak thu buai le arit ber turangai afanu hu phluma tum thu buai kha ani court in a hnol chan ber po naupang te chuan chung thil thlen na mun tak chu an soi thei to lo wang ania chu po chu ni se an thil soi te chu naupang tan pho chop the ni ari nom lo hul hwala an na tor le ril rulama an tor na te wangin thil an soi chiang thei to lovani ari nom zok ma he thutluk na kher kher hi chuan police te le child welfare lama an ho tu te an lom lo tak zet ani chu ti rol chuan an thu buai then khat chu hlip ma se engamo zat chu langai tua zom turati ani ta thowa November ni som pani ka kota an thu buai ngai tua zom ni turania an kal zel dan kan sheman talo ani eng po ni se khovel ro rel na hian du thu sam kan mulo fowa ro rel na lai le dikzik tlok hi om thengem ti po ngai tua thamani mishing ril ru changin an thil ti hi rap thlak te ma se khovel dan ma an thu buai hi arit phavia wangem ti soi the ni lova fin fiana thatok takom lo phei chuan an zalen lel theiani sheina le crystali te chung thu chu rel fellani chialo ma se an fa te chu chung khat nai te en kol turin chendar anita u naw in chen na mani se a thalamani boka lompui phot maila anni po cho thaye en kol nan don tak nuwa hian an ril ru le taksa point ma son ve viau toni mizoram ange po hian nu parui reng maite zan khotai re ka nupui te kuthlak tamaite manifestation kuthan thlak mai ching te an tamta mizo te hian mi chung ko in rol na nie kan ngai de uwange hetiang thila thuk tak in rol hi kan she thin hlea ma se nun na hlutak kan chan chho theina ni ti shein chenom khoveng te in ngai sak thar le tengu kanin rol du lo wanga bikin naupang le me che om nem zokin an torna lo om regani chuan an chunga thil thalo ber lo thleng ta se in thiam lo chung le in chirin dam chung huni mangdon chu wang chuan thil thale dikni she ta chuan in rol ro in zawain tuk chuan nom choi tuimut tuimang thale vek ule